Awle hei, driver ruiin mi a su nual a, a sut hnuah ding duh lovin a tlan tlang a. Tichuan, tlangval thenkhat ten an um a, hei hi nimin piah October ni 22 sanghnih 24 inrinnia thil thleng a ni awm e. A video hi thlir phawt ang. Hei hei he mite hian min su a ding daih in zawng lo in zawng lo in zawng lo kan um leh cho kan um leh cho mi that nge that lo pawh hriat a ni police police hau rawh police sawn an nang A number hi Esther kei pawh min lo su tlep. Hei hepa hi ding duh lo kha ti kha. Hei ka thawmhnaw zawng zawng nangmah vai ka a chhiat phah vek. Ka ti ta tlang mai a hrim hrim a na. Naupang ka ti zat. Dinna i zawng lo dawt sawi su. Kan lo um che ni. Helai hmun hi Bawngkawn Red Rose phei lai vel Thuampui thlen phei hma tep kha a ni a. He video hi ka rawn post dawng nge dawng ka ti a. Mahse rui chunga motor khalh pawizia leh mite tana hlauhawmzia awareness atan ka rawn post ta zawk mai a ni. A pawi khawp mai. A misut te pawh heng tlangvala umtute hi an va let leh chuan damdawiin lam an lo panpui tawh a. An dam tha zel tur a ngai ang. Rui chung hi chuan motor hi khalh lo ila. A khalhtu tan pawh accident hlauhawm bawk. A bul vela tlante tan sut palh hlauhawm bawk. A in mite tan pawh in thlen hnu velah kan insum thei lo a nih chuan in hram hram ila. Traffic rush lutuk laia khalh phei hi chu a hlauhawm hle a ni.